Uil la le lisai chu zin chuakin lisai nu le pa te mu an tuma an nu pa inkar boruak thalovin in thren mai an tum bok an nu pa inkar boruak thalo ching fel tu atan lisai nu le pa thuron lak an tum ba ka in thren mai chu thra an tia lisai nu le pa ten in thren an lo du pui lo ani chuan in thren kher chu an tum lui bik lova nu pa ni to hi chuan boina neu atamin in ngai dam ton angai ve thina chapo ve ve in nei chu a boi thlakin an nu pa inkar boruak a fu theilo gas station a chuan cholin uila chuan an motor gas thunin lisai chu dor chunga chuan a teiluta an bathroom chu man sakin a in cheya tui in tur lein dor chu a chhuah san ngal bok dor a chhuah san lai chuan a hmel hriat pakhat hi an ron bia in lisai chuan a kar lama chuan a zui pheita ani uila chuan anupui chu ngak ve zelin rei ati to viau maya lisai aron lakir lawa wang chuan an khol topa chana adon lawa wangin dor chunga chuan anupui lisai zong turin an luta lisai chu zong zelin bathroom te chu an endika ni masela anupui lisai chu mu tur a om hau lo mai dor kai pa hna chuan anupui lisai omna chin chu an zota dor kai pa chuan a chhuah to thuwa changin pon lama chuan an zong ngal vata reife a zon hnu po chuan muzo lovin an au thina lisai chu are hian are tlok mai akara chuan lutin lisai chu an zong le a gas station le a chevela chuan tlan kwal le in lisai mu tur a om chuang lova a beidong lutuk chu dora khan kir le in anupui lisai mel mangte soin dor kai pa chu an zot le a dor ngak pa chuan a chhuah to thuwa changin pui theina vak anei lova uila lungai beidong chuan police callin anupui bo thu chu a report ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u uila chuan police lam chu callin detective Peterson chuan alo changa uila chu achi ai boy ema wangin detective chuan in beng dai shram turin alo hrila anupui chu anzon mu tur thu tiamin a bodan le achin engkim chu an zota uila chuan anupui bodan chu hrilngal zungin detective chuan darkar somni palital aliam lo chuan malak zung a har thu in alo changa uila chuan police tuan muang lutuk nga chu theih to lovin anupui ngai ven zui turin lisai nu le pa te chen in lam chu rang takin apan ngal ani mel nga lai atla nu chuan lisai nu le pa bari le enai te chen in chu athenga lisai omna chin a hriat lo thu hrilin a bodan engkim a hrila lisai chu an hmu lo zotin lisai nu le pa te chuan engma an hrebik lova an fanu khuangcher bodan engma an hriat lo ba ka lisai chu an ngai tu viau maya lisai chu tlan bo du turang chi ani an rin lo ba ka miruk bo ani chu an ringa an nu pa inkara wanga tlan bo nge mi in an ru bo ti chu an hrebik lo ani uila chuan ti theidang vak nei lovin anupui bo na mun gas station lam kha apan le vata anupui ne na anin hau thin rim lai te ngai tu kirin anupui chuan atlam bo san mai te aring ruma ni masela in ngai tu har le vatin anupui chuan a phat san em aring bik lova ril ru boy taka a in ngai tu lai chuan detective Peterson kha ron thleng ve in lisai bodan chu chipchiar taka chui an tumta ani Peterson chuan zona chi hrang zotin uila chuan anupui bodan chu chipchiar takin an hrila dor chunga chuan lu dunin dor kai pa Oscar hna chuan CCTV en chu an han dila Oscar chuan an CCTV thatlo thuwa lo changin detective chuan ti vak ngai na a hrebik lova lisai laptop chu lak sakin detective chuan akal sana uila chuan anupui chu zon mu ngei du in Oscar kha aring vak lova ti theih nei lova a omlai chuan gas station a CCTV an da chu a thati mu chuakin Oscar khan do da soiti a hre chuaka dop atum tranta ani
dora chuan lut le in Oscar chu dot a soina chan an zota Oscar chu lo in soifi ngal zungzungin uila chuan a ring to lova Oscar chu soisa shepin an computer hard drive chu alak sak maka police station lama chuan kalngalin anupui chu rukbo nge ama abo finfi atumta ani police station a chuan kalin detective Peterson hena chuan athil nei chu an hmuwa CCTV footage atanga alan dan chuan lisai chu mi pakhat nen anin bia a an kalbo lai mu tur om lovin truck chuan aron hli a alan dan atang chuan lisai hi rukbo nge mania kalbo hriat theih ani lova detective Peterson chuan uila chu komfalin lisai laptop atangin anu pachung chang alo hre chuak treu maya anupui chuan tharuk liamta khan lo uire sanin anu pa inkar afel hlei thei lova detective chuan uila chu rin hlel mel taka thil zotin uila chu a in soifi a police station atanga kaltir turang ngenin uila chu a kaltira police lam chuan an pui thei vak don lo ti in hria in anupui chu engtianga bonge ani hai chhuah zon mu atumta ani uila chuan anupui chu mi padang nena tlambo anni te aring ruma zon vak ngaina a hriat mai lo awangin lisai nu le pa te chu mu atuma lisai biak pa kha an lo hri ani ngat chuan olsam zoka anupui zon mu thei a in be sei ve bok lisai nu le pa te chu mu in a thalak nei chu an entira lisai nu chuan lo hrengal vatin a thalak nei chu lisa in high school akalpui thin nakula ani thu an hrila a chena mun le akar number te chu hrilin lisai hian a high school kalpui thin laka apasal aphatsan nge an rubo ti chu kan hre chhozel don ani uila chuan nakula chena in lam chu apan ngal vata anupui bodan dik tak hriat chhuah ve nge atum bok anupui hi a hriat loin alo nula viau po ani theia uila chuan thu dikhai lan tumin anupui tharuk liamta a ama phatsan tu zon chhuah tumin nakula chena in lam chu apan wang mai nakula chena in chu thlengin lisai nu soikar chu a hmu chuak ta thom dim takin an ramchina chuan an luta engthil po thleng thei ani awangin in peisa atin a ombok thom hria in an bi deka nakula chu lo in siam molin tlambo atuma uila chuan luchil thutin kut athak tamol mol mai anupui omna chin chu zotin nakula chuan a boss friend hna a hlan chhon thu alo hrila anupui chu tlambo ni lovin rukbo nge ani ti a hre chuak ta nakula chu phuar betin akar savombo ma chuan an khunga frenga omna niya a soi mun lampan chuan an chuak le ta ani an hmaloka police patrol car chu chak takin an tlampela an tlan chak ema wangin police chuan umzui ngalin adin tirta police pa chuan zona chi hrang zotin uila chu arin hlel mel viau maya akar atang chuan chuak turin an hrila akar savombom chu hong tura ti in uila chu ram hnuai lama atlan thuta police pa chuan umzui du lovin uila kar chu endik atum bok uila chuan kongpui pole to in kongsira chuan ATV ding reng hi a hmuwa ruk mai atum lai chuan anei tu palian deuh hi nimbukara trangin aron chuaka apalen ema wang chuan ti boi chi ya aruat lova dot shrilin frengatana na thokani thu an shrila konga bo thu shrilin freng omna chin chu an zota chupa chuan shrilin freng a hian engchi nge a boi pui hre turin an omna lam chu apan le ta ani frenga omna mun chu thlengin an bel chianga damdoi rui chi siam chuana mun ni in frenga chu met manga sumdong thina ni ti a hre chuaka anupui rubo tu te chu mi mai ani lo ti hre chuakin film khur angai tak zet detective Peterson chuan khol dong le in police pakhat uilaman tu chuan an bia a kar pakhat ati din thu hrilin a khal tupa atlam bo thu le a savombo ma chuan nakula an hmu chhuah thu an ron hrila detective chuan uila chu mi mai ani lo ti a hre chuak ve bok uila chuan frenga chu mu ngei tumin a ve ta threm mai frenga naw pakhat chuan lo bei thutin a soi sa hrepa ni khoshe lova da in frenga chu mu ngei atum bok detective chuan nakula chu ron mu in zona chi hrang an zota uila nupui lisai omna zotin frenga kuta a omti a hre chuaka frenga omna chu a soi that du lo awangin a inpuan ma chu dop atum ta ani
uila chuan frenga chu muchuakin anupui omna chin an zota damdoi tol thin ani awangin frenga chuan silai lo nein anin kapa uila chuan kap hlumin anupui omna chin a hrehman ta hau lo mai detective chuan nakula chu zona zot zelin an dopa lisai aruk bodan zotin nakula chu a inpuang ta lisai chu a hria thin thu hrilin frengan poisa hloa a chhor thin thu an hrila lisai a hmu dan soin dor kota chuan anin hmuwa lisai chu bia in anin hmel hriat sa boka lisai po chuan nakula chu launa nei lovin thatakin a bia a akara chuan lutirin camera omna a hrechiang sia lisai chu vo betin a rubota ani uila chuan anupui chu zon chunzom zelin dorkai pa oscar anen chuan anin machona anupui chu muleta du ani chuan dollar sing nia atlana ngai thu an thrila uila nupui chu rubowin sumsiam nan man antuma damdoi tolna mihring taksa an man thina wangin tumlok po ni lovin mihring an rubow thin ani uila nupui chu rubowin damdoi tolnan ataksa chu man antuma ni masela rei arial main uila chuan anupui rubow tu te chu zong mu in an ho tu pa po ada thatoa an ngam lo nupui an rubow chu anin chhir tran ve hle uila nen anin biak boilai chuan oscar hnung lam chu ron puakin oscar chu athia uila chuan anupui omna chin ala hre chuak thei chuang lo ani detective peterson chu ron thleng ve ngalin nakula soina khuar chu azong ngala uila chuan engma a om lo thu lo hrilin anupui omna tur ang chu angai tu ave renga detective chuan khuar chu enin lisai reng a om hau lo mai uila chuan la lu lo na mun ane inhre chuakin thom a hria a thom hria na mun lam chu panin anupui chu a hmu chuak ta anupui chu an lo phuar ba ka ti sa takin an lo da a uila chuan anupui chu a chan chuak ta ani detective chuan uila chu ram mu in an hatho ro pui taka wanga damdoi tol tute an man mai chu lawm thu an hrila mihring taksa damdoi chu da in an tol thina anupui po chu damdoi tol nana man an tum thu hrilin uila awangin damdoi tol ching ho chu an man fai vek ani harsana tam tak an to ta ka chuan uila le lisai te po chuan in then chu tha an tilova nun thar nen malam pana kalzel an tum ta ani